Philippines movie munom tak mai sala kap ti chu kan thir hole don ani movie alo in tran na chuan nula tuai tir te pakhat chu bana hian lo phuar betin mau hmang an siam palang tak chunga chuan lo omin tran pui tu tur aw hian alo tap vak vak maya sin chu lo in thakin lenai chuan longa chuang mek Arthur chu alo aw vak vaka Arthur hena chuan a scholarship deal na chu an pom sak ve thu shilin alo hlim kher mai ti chuan Manila lama lekha zir tur chuan om thei don hialo ni Arthur nen chuan tuipui kama chuan in fiamin anin ungkoi zor zora nuam po an ti hle mai a hnuwa chuan lungpui chunga chuan thuha cholin tu dang ngai lovin hmangai na par tlanin nuam chu an chen dun ta a ha tak le rim taka an ti tur ang te an zo fel hnuwa chuan thuha cholin Arthur chuan in Manila chu ala tham ve sia in hmulo renga om chu angai ngam chi alawa ma se linai chuanin kumli chu reilo te aral le mai dona lom ba ka e chol chunga piangin karon ho thin dona lom ti in anin thlem lung oi vele maya in lama chuan linai le anu ni om tak te chu an lo in hau me ka Manila a chuan eile in ringot po thil hau tak tak tur ani thu chu pimoringe chuan asoya tin chu mai ba ka mun hlau om ani ang ti a hlau thon pui bokani ma se lenai chuan scholarship adon to thawang chuan an thliar kar mun thing tak chu chhuwa chana khopui le khazir chu atum lui thawa anu chuanin a thuam no khungsa chu da let le a sangha phopui tur chuan atita zoka ma se lenai po chu mani thudu ti taka athutluk na siam to sa chu kaltang pui atum ru hle ni pona athom na bom ne na achuak chu apa chuan lo hmuin enge thilom zia ti te alo zot wata linai chuanin apa chuan adu thana siam chu za saka Manila a lekhazir tura phalsak tur chuan ati ano panlai atanga dotho sam nei dante zirtir tu ani thute chu apa hnena chuan asuya anu chu ron chuakin no panglu lu tak chuini hi thu oi box si lo mani du dan tan om hi itum thina inu le ipa ten kan phal lo chu tilui lo la ani mai te na ron shil zeka linai chuan in trapur chung hian chulai thiar kara a that lai hun zong zong te chu manral adu velo thu asoi chuan anu chuanin lenai maya chuan beng pop mai anuwa po du tok mai lovin lenai nu pimoringe chuanin afanu chu achira a beng zuya a thuam hno te chu po re sakin Arthur chu aron inrol vata lenai saruak mai tur chu akor chuan aron tua moi vat bok pimoringe chuanin chungkam chetak tak lenai chunga chuan a chak chuak zuya adu du danakal turle afanu po ani to lo thu soin anin zomna zong zong te chu apot chat ta ngalani sin chu a in thaka Arthur chuanin lenai chu a in lama hian a hruai hong linai chuanin a buaina Arthur a hnu lu ve awang chuan thupa a choya ma se Arthur chuanin enga ma ngai lo turin a lo shil ve bok tin chu mai ba ka Manila a lekha lenai na azirna tura apui bom non thule addition man tur te po along shal na panga apek sak tur thu asoi boka linai nan khuwa chhuwa sana Manila apan ni tur chu alo thengta Arthur chuan in lo thla in Manila a chuan tlangwal chelo le hmel tha tam tak anom dona wanga alungai thule ama thak tu tur chu a hmuang ti mol chu a hlau thonga ma se linai chuan lo chang le tin chu tiang tur chu an om lawang nangte chu kasa zupui te du om tak hlat thei lo lom ini le ti in asuya Arthur lunglom po akim le ta devani Manila lama chuan linai chu alo om fel to a Arthur lung chu aleng thei hle ani video call mang hian in bia in linai chuanin anin luam man pek lok tur te chu atam thule in hlona tur angai ven watatum thu hi ashila ma se Arthur chuanin nazon lam ngai tu lawa azirlaya chau in sorbing turin atita zoka asum khol satem te te chu athon mai tur thu in ashil bokani Arthur chu asum mona asana wang chuan in sakna lama te na athok le lob thina achan po asanghaman thina tangrengot chuan linai thon tur poisa anei khopla owangani Arthur chuan in video call mangin linai chu biak hi alo tum meka chuti lai tak chuan nula hi ahnung lama hian ron kalve a ani chuanin abial pa Manila a ommek chu abiak tang theilo thule bial nu dang a kopsan to arin thu te chu alo soi ve a ama po chuanin tuna chuan mi padang zon ve mai aril ruk thu chu Arthur hena chuan ashila
chuta chunu chuanin Arthur chu thlem hi alo tuma ma se Arthur jok chuan thiam takin ti hian alo hnar thung nang chu hmela tha a ma se ka ti pal hetiang thilatan hian hun ka nei ve re lawani chuta chunu chuan a om nem pau la mai chu Arthur khoi tirin he thilatan hi chuan hun ineng chumo atia Arthur chu aril ru aboi tanak mai chak lo chu ani big house silova ma se a hmangai tak le nai ta na rin takalo chu thlang zokin nula chu a hnar ta zokani Arthur chu linai pian chamman pui turin Manila lama chuan lo zin wang mai chuta linai chu mi pakhat hian motor dumna tak hian aron tha a anin huat me lo hlebok linai chuanin chutia Arthuran apian chamwang mai maya ama aron tlo ani ti asia chuan mak atilet ling zok hle a abei seilo deva Arthur a muthut phei chu ameng phok hle bokani anuwa chuan Arthur le lenai te chu pindan chunga chuan ludunin rei tak in muto lo ani bok nen hun khoral tam to lovin anti sa chak na so sang tak chu ti dai turin damlai par chu am takin an chen dun le ta a Arthur po ati lo na arei to a thanem ngai tak chuan asuta eu mai ani anduang thala chet an lak nu chuan Arthur po alungoi hmel le hle to a Arthur chuan kumkhat chung chau kan da in mulavani a ma se ilawin thak danglam to khop mai karon kal le huna phei chuan ka she to lo meng chati ka hlawani an tinge ya Manila lama na thok tur om ve me du thu te chu Arthur chuan a soibok ma se linai chuanin Manila a khosak rel chu thil har satakani thule hlo sang tak mutura bai chu aul sam lo thu te a soiboka graduate lo le ka thiam lo tan chuan dam kho chhuwa chu thil har takani thu te a soibok Arthur chuanin linai hnena chuan a hmangai tak takem ti chu azot le a linai chuan o lutuk ti na chang ti chuan Arthur chuanin linai ta na poisa a khol chu a pele a linai chuan lom thu asilani sin chu in thak le a Arthur chuanin signal thatna hmuna tang chuan linai chu avabia linai chuanin a major subject a fail thu hi aron shila chumi ani awang chuan scholarship muchiang tura ti ngai le nei ngai atlak thu chu soin ma ani intum chop veka ngai don thu hi Arthur nena chuan ashila zana chuan Arthuran poisa tamjok tho chu adu awangin longmanga tuipuya kalle atuma ma se a thian dang pani te chuan thlop lovin an khom dana tang chuan a hlo om thuan suya an ni chu an ho ngal dei bok ma se Arthur chuan athil ti tum chu kaltlang pui thau chu ala tum trala anuwa apa chu tiang hol pa hian ron kalin khua chu anom lo thule zana tuipui inkar chuak lo turin ati bok linai chu atana nupui em po ala nilawa chumi awanga anun na ina atwar pha thei tur khopa thilti hau lo turin afapa chu acha ani atuk ni alawin her chuaka mi khwalte chuanin an longa phur tur chuan an ron besap sapa chuta mi pakhat chuan Arthur nena chuan nangma kha khalcheka chak aron tia Masia thar chuan engtin moi soi ati de huwa chupa chuanin ilong khala chuan hikacha ka ti na ati le deya chuta sin dang ron langin chupa chuanin Arthur ro thil chu alo englo sak puka azo nu chuan ge hmel siat sunga tam takanei thule anni chuan poisa tam takan pek thei don thu chu Arthur nena chuan a shil sanghamana tho chuang mai chu reilote a mu chua thei don thu hi chupa chuan Arthur nena chuan a shil boka avoi khatna turata na Arthur nena chuan among do turin atiani Arthur chuanin chutia ma ni inzor mai chu a she hlea ma se linai ta na poisa khol adu miau sia wang chuan atum lo puin mi pahnena chuan a in shal ta ni linai te chuan a motor chu ron thlengin Arthur chuan a lo ngak le ran to a lung na lam chu an pan le ta a hmangai tak an khua aron hole ta ka chuan Arthur chu a hlim to ema khiang ra tlang chuan a khi phuk reng mai ani linai chuan azirna chuan hlotlin na changin linai chuanin azirna chuan hlotlin na changin BS accountancy chu hlotling takin zo fel theya alom puina banner te chu an khomi te chuan lotar chuakin an lo ngak ani chuta Arthur chuanin khomi tam takte ma chuan lenai chu kumthum chuang zet anga to hnuwa amangin na angei ati hlotlin hnuin pasalata na nei dule dulo chu azota a ma se lenai chu abei seilo thilutuk atuna wang chuan ham hein Arthur apoi kati lutuk ti rakal son ngal deya Arthur po chu bangbo zet chuan a omani
Arthur chuan in lenai chu vo zuin shilok masalo chi akhatiang thil ka ti awang khan ka ti pal ila in peilawani poin a poilo ka se thiam vek ka ngak thei che I pasal turata na min pom thei ma chuan ka ngak ang che nge keilo midang thak tu min nei san zo kem ni ke hi min hmangai to lavem ni lena atia aril ru chu anat mel hle ani linai ma chuan thing thin ama chu kalsan lo turin atilom loma linai chuan in Arthur na akwa na chu phelin min kalti ro atia anu chuan in lenai chu azila apa soiwang chawangai damani thule manila a chuan thil thar awazir chu ange arin thu chu asuya ma se abai se ang thil eng ma om lo thule amma ang thau nung chang ala nei thu shilin Artharan ama awang ator na le sum thok chuak tura thorim ziate atel lo chuan a graduate theidon mi lo thu te chu soi ngalin Arthur ang mi pa chu anwan hle thu a soi ngal mol mola Arthur chu pasalatara nei mai turin adu puyani Arthur le linai te pani chuan in biak na hi an lo nei dun le a linai chu engma soilavina ngoi reng Arthur chuan engwangin nge hetiang hiani oma Manila a chuan mi padang ngai zong in ewang zo kem ni tina zota ama chu alam ngai ve reng le reng lo azot bok linai chuan siam ti mel tak hian ka thiam lo vekani ka ti pal tak zet tina soideya mi padang du anem ti Arthur na zo le chuan linai chuan atum reng wangani lo thuin a chang bok Arthur ril ru chu anna hleya ama chu phatsan lo tur le achunga nun rong lo turin ati ngai dam adilani chuan angai dam theidon thu chu asoi boka linai tina chuan mi khwal tlangwal pakhat hi aron lu thlol mai a ming chu onji ania ani chuan linai bel pa ni thu chu anu le pa te nena chuan asuya pimoringe chuan ti hian onji nena chuan asoi kazep kil kel don lova ti hian ka soi tlang topang linai hian he khwa hian bel pa anei ti cm tina zota onji chuan o she e aman min shil to alom tina suya pimoringe chu a hoi hi he mai ani chuan chu apoi tilovem ni tina zot le a onji chuan mani in ring tok deuh mai hian keimin thangjok ti asoilom heta aron hona chan po hi thilchen fel tur anei wang ni na soya ma se tukin jing khan phone atangin miron then rungot tina soya pimoringe chu thau thurin ani le chu tiang ani chuan ikal thei ti na ni chu tin akal na tur lama chuan akut chu akok phaya onjia chu kal ngal mai lovin lenai chu aum le umlo pimoringe chu azota ma se pimoringe chuanin manila lama akirle dei to thu in alo chang onjia chuan mak ati hlea manila a achen hmuna tanga local chi ani thule aum mi alo thu chu ashilani chutiang alo ni ta ka chuan pimoringi chu aril ru aboi tan nak maya achan chu lenai khanin manila lam apan ni tur angaya are mak dana ngai thatakin alo to mai kha ani manmo takin Arthur in lama chuan onji tenen chuan kalin lenai omna chu pimoringi chuanin Arthur hnena chuan ashiat le shiat lo azota ma se Arthur chuanin anin biak nun berna atang chuan lenai chu manila kaltumani thu ba ka shiat lo thu in alo chang ma se pimoringi chuanin onjian manila achen huna po lenai chu aum lo thu ashil dan te chu asuya onjia anti pa chu manila a lenai bel patharni thu asuya afanuina achunga athil ti te awang chuan thu pha achoi ngal bokani mun pakhata chuan Arthur chu lolangin papakhat len no siam thamek lam chu panin lenai omna chu azota kut athak ngal bok lenai chu mun pakhata hian lo tron betin chanpui tu hi alo au chiam chiama anuwa chuan Arthur chu lo kalin athom no in thlakna tur le ei tur te chu aron ken saka lenai kianga chuan athu thlave ngal lenai chuan in mitenom pa kachunga hian eng thil tenom nge thlentir tuma tina zota lenai Arthur na shoi bodan chu aron langa manila lama let le atum ni ania Arthur chuanin lenai hnena chuan longdang eng ma local tur anom to don lo thule ama chuan a shoi theidon tur thu chu asuya ama chu ringam tur le atina don lo thu soin lenai po chuanin Arthur chu alo ring vele mai ma se longa han chuan chu anu chuan Arthur chuanin kholam chupan pui to lovin mundang dea chuan a shoi ta a lenai chuanin Arthur hnena chuan trapur chung hian arin na chu ti chalo turin angen ma se Arthur ero chuan lenai thusoi chu angai sakto hau lova
le nei la hlau thong takin a chap to mai tranpui tu tur chu awin orol top chuan a tre ta vak maya ma se ril ruke som vek to Arthur chuanin ama phachan tu tong chu ngai thak sak atum to hau lovani sin pa ngai churon lang le in le nai chuanin Arthur hena chuan ama chu chu akal tir sham turin angena ma se Arthur ero chuan fin kherek chhuwa lo tur le tlan bo chu tumboi hau lo turin acha le nai laka chuan tongkam tha po mang du to lovin athil ei tur pek chula a ei mai tur chuan atia miten omnu ti in tongkam anei zui bokani anuwa chuan Arthur chuanin le nai chu themin ei tur hian atilia be sei anei de unge nia le nai chu aduat sot khop mai Arthur hena chuan le nai chuan khongain helai hmun atang hian chuak to ang ti in a dil le a ma se Arthur chuanin helai hmun hi anuam malom are a minti boy tu anom lo boka dina suya le nai chuanin nang hi I azo vek to ni hi ati chuan Arthuran o ni e ka azo vek to nang ma awang hian ka azo vek chuan nang hi kata chawini ang lena tin thupe o tak chuan asuya Arthur chu adu wang reng ni lo le nai le khazirna turata na poisa amamo e mawangin ami patpui hena nge ataksa chu ashala rilruna tak chuan ado otok mai chu takara a engkim huama a in pek na chan chuan phatsanin mi padang hmangai le du alo nei san le si bok nen atok ma hi arap thlak em ani Arthur chuanin le nai du lo chung chu ati sa chak na chu ashitha a ma ang khanin nuam po ati chia to lo chu tiang bokin le nai tan po a mangai tak ani thin lai kha chuan du le in thalhel takin anti sa chak na chu an thitha tun thin kha ani a ma se tu na ero Arthur chu a thalhel to lova a hlau em to zok ani Arthur chuanin ti hian le nai kianga chuan a suya le kha izir theinan khan sanghaman chu atok lo wangin in sakna hmuna te ka in hloa anuwa scholarship an pomle tak si lo wang khan poisa inei to don lo ti ka shiatin karil ru a ema zirchon zom tir zel che ka du box si nen chumi awang chuan khwal zin te hena ka taksa hial lanin ka shalta ti chuan soibel zelin thesis azia don tuma phei chuan poisa angai nem em awang khan damdoi hial azorangai pha voi khat po sabua police in min mana ani hnena chuan kapa adam lo awanga min kaltir sham turin ka ngena ma siani chuan min ngai thadu lova adu dan anga kati masaka ngai thu shilin ani chuan ke kor a hlipa athil chu muam sak turin min tiluya asilai chuan min tin ring boxi adu dan anga kati lovani chuan kanun na hian atwar theidon ti ka shia ta wangin ka chia le thachia na hian du lo pumhlum viau ma se kati sak taringota anuwa chu mai chu du tok lovin min pong sual zui bokani ti in lung chetak chuan le nai hnena asoya chu tiang thua soi chuan le nai po chu alung chengang mai alo in hnit faya Arthur chuan in ron ko in ama chu amangai em thule khongai taka kalsan lo sham turin ati le nai te in lam chu ron lang la in achung te chu an fanu bawa wang chuan an beidong to hlea police lambeng te po thleng to in anin lama chuan alo kala enquiry te ron nain arang the ang bera bo zui wat an tum thu te chu police chuan ashil bok chu ti lai tak chuan Arthur chu aron lang ve a ani ero chu alo dingoi reng thung Arthur le achan te hau chuan zunau chu an lo dom hawa an thian pa chu lo hnem ve in nula dang tam takanom thu chu an shila le nai chu thei ngila malam pan zai rel tum turin an ti chuti anin biak lai chuan onjia khan in ron muin Arthur in lama chuan alut ruta a in chunga thil te chu dap kwalin khum hnoya le nai bungroni om tak Arthur na alo da chu a hmua chuta a hnung lama tang chuan Arthur chu aron lang ta thut mai onjia chuan in lo chhuah chhal ngalin engwanga le nai kor le phone te chu a in chunga om thei nge ani azota onji chuan in le nai omna azot bok Arthur ero chu alangoi reng thunga chuta achempui ken hmang ngei chuan onjia chu asa ta sia mai onjia chu loin dang ve ma se atang rei theilo a hnuwa chuan a hnuk chu a chat zui ta Arthur po a hmaile kor ha ka te chuan thi chu a per pheng phung mai ani sin dang ron langin Arthur chu longa chuan chuangin tuipuya chuan onjia ruang chu a pei tha le nai kianga chuan ron red da in thil ti sual mi alawang chuan aron om le to le nai po chuan in thata kin alo be ve a
chuta lenai chu in bual puin tuipui kama chuan damlai par chu in holo tak chung chuan an tlan tun le ta tun tuma chuan lenai po chuanin anomna apo ve ta devani chu thler kara chuan tu midang ma hriat puina lo chuan an ma ni in anin nei ta Arthur chuanin chu thler kara anun pumpui man rala lenai kianga hun manadu thu chu asoya lenai chuanin engei se omzia he thler kara hian kumkhwa omte chu ka du reng lo du thu sam te ka nei ve a nangma tan ngei po hian du thu sam te ka nei tel ve sin atia ma se Arthur ero chuan aphal lo bur mai tlai lamalo ni chuan Arthur chuanin achak le thlak lel em mai chu a thok le tran to a ma se lenai chuanin nuam ti na reng nei to lo Arthur chaw muthil lan chuan thoru themin chhuwa ruk chu atum ta a chabi chu lazal zalin a khethun na chu a phelta bom pakhat hian Arthur mu hi lai chu den hlum atuma chuti lai tak chuan Arthur chu ron harin lenai po chuan a bom ken chuan Arthur lua chuna vom popa alu po chu a thingal zur mai lenai chu tlan chenghalin Arthur chuanin a zui ve ngala a hnuwa chuan Arthuran manin ashoka chuan arek phaya thingfak zum chuan lenai chuan Arthurana ka chuan a chhun bok Arthurana ti po atal von maya chuta an pahnih chuan in buan zelin lenai chuan in thingfak ling chuan Arthur hmaya chuan a de saka Arthur chuan na atingang mai lenai chu longa chuan chuangin atinung ngala Arthur chuan in kalsan lo turin aron aw lom mai lenai chuan shom chu ati ve hle a ma se long chuan a in khal chuak lui ta thawa a hnuwa chuan a trap vak bok aril ru chu ana em a Arthurana zungbun abun tir te chu tuipui chunga chuan a the thate bokani ti chuan lenai long chu tuipui jam diai pol riai chunga chuan omin salakap movie chu atop zui ta ngala ka video te minno thir sak thina wangin lom thu ka soya khongain like le share kha minno ti sak vele theu turin ka som ngal cheuni chakchuak movie recap thir tu zong te in zawai mangtha mutui vek ule